Aw Dulte hotel ah tunah hian zing chaw an ei mek a hei hi kan cheina hotel hming L P C hotel a ni bulah khuan inchhungah khuan an la ei lai lai a. Má có ít chơi tuy em chơi ấy chơi tụi rồi tiền bao cái gì tiền bao cái gì cái ấy tổ là mấy thiên nhỉ cần khua bên là ngay tổ mấy thiên nhỉ Vai chu thla in lak chhawk chhiat in a ni mai. Nge puar khawp in in hmu dawn em? E hmu dawn e a, hei min vil hneh khawp mai. An puar lo a lo kan lo. Aw huna hu patlana te hlui a bik takin pa eng tia hetah eng tei te aw tuar deuh ei tur nia aw. Thil dang engmah pawh A ei ngam lo ni maw chaw ei tam lo hian. A hlauhawm bawk a ni ruk bo daih hi. Chaw kan ei kham a kan kal leh tep Pu Roa chuan thingpui sen a inzawh hun hun kan kal leh hun ni mai. A thil an in duh tawk tawh ania aw thingpui sen ah pawh kan tlai chaw ah pawh kan tlai engkim ah kan tlai ani dulte hotel ah chuan kan tlai a. Kan kan tlan pel thei tawh lo ang tih hlauhawm khawp mai helai hi an fel si an chi pawh a nui lo an an chi pawh bar bar an phal a chuvangin sial kai kan kal apiangin helai hi chu kan hre zel tawh ang. Kan chhungte a ni tih kan lo hre har lutuk a. Kan kal leh tawh mai dawn nia. Ka hrilh a. Vawiina tualte vang laia kan kal tur chu motor pali leh bike pahnih kan thawk chhuak a. Aw tunah hian dul te ah hotel ah chaw kan ei a kal leh tep tawh a hei dul te bazar te pawh hi kal lam atanga han bazar nghal mai chak awm khawp mai haw lamah kan bazar hman em ang chu maw. Kal lam atanga han bazar ngawt chu ni mang si lo a. Hma pawh tam. Baibing pawh it awm chhuau chhuau khawp mai. Kal leh tep tawh e. Aw tunah hian Tengge pu Tengge pu te pu lo zawk te Khawzawl peng lei let ah an awm mek a ni video in lo awm sa reng lo. Heta hi Khawzawl peng kan thleng a. Eng te lo hawi ve ru. Hei. Kan kalpui te zinga a thlir nuam zual deuh te tunah hian kan en mek a. Then hi chu mit ti kham mai te pawh an ni. Aw tihian helai hi Khawzawl peng a nia. Hei hi Champhai road nia he lama kal loh hian tualte a kal tur chuan hei kawngpui hi kan pen san anga hei welcome to Khawzawl lamah hian kan phei dawn a ni. He lam kaw phei ruih sawn nia kawng chu tha viau tawh dawn lo a ni he kan phei anga khawzawl kan thleng anga chu atangin chawngtlaiah chutah tualte vanglai kan thleng dawn a nih chu awle. Kan thleng a aw hei tah hian welcome to tualte kan zawt dawn nia hei te hi kan se lak tur pawh a lo thlung a mahse tualte ah tualte vang laiah kan thleng chho phawt ang hei kan upa in an thlem vel thin dawn a ni hi. A mam nalh hle mai zet zawt mai a. Inrinni atanga an thlun tawh kha ania. Aw a han chul nel vel thin a ni hi. Aw saw pahnih leh tlem a ni a tual te vang lai kan la thleng lo deuh a thlen hmain hei an kan sial lak tur an lo thlun kan hmu a chuan thingpui kan in chawl ang a tual te khua chu kan thleng ang. Hei. Kan nula fel tak tak ten thingpui an thli mek a, a tui khawp ang. Hruaizel hi a leh dawn mi e chawlhbuk ah hian ek i hriat riau a i leh dawn maw lo ti mai. Ani hrim hrim a thlalak pawh kha kha chiah kha a ni. Hei khilai hian aw thingpui kan in phawt ang thenin an lo lem mawlh mawlh tawh bawk sia thlalak hman pawh tawh bik lo. Umm khua kan thleng a tualte vanglai kan thleng a hei. Kan se nei tupa Pu Sanglura. Tunah hian thingpui sen kan in anga chuan a han chawl deuh ang a. Sial chu kan hlang tawh mai dawn ni. Thingpui sen kan in dawn aw tah khan hung mai rawh pakhat kha la ngai ai.